Makati nunote ziak tu NDK Zarzauliana kumsang ni pakua July thatop lam khanin ka hria zinga tanga tlai thimdon thleng ruwa chu atla cher maya kan thlenina ke main TV kaina kan thlenina tlangwal lalma machuan tikhan TV lo enla kanu te po anlo ho trep to ang veng thanglama ka bai ka siam tira ka zuklamange ti min chua santani minute somni ve roma lalma machu ka hnulam kongka tang chuan man mo de mai hin ron luta a bedroom a chuan alut lang maya mama ibaron ki le ma ve I bike chu I siam tir theimo kalotia min chang talem lowani phone chu aron ria mama hey I phone a ringania I chung ten yang rondom te katia min chan tak mai lo wangin kabadom tani ama khop mai kabiak pa chuan puwa la te niem hey mama karina suwa aron tita mai kabang bo nge mai mama chu hey pindana omrenga lom kantia pindan kongka chu kabaki ka tu man min chang silo phone a mram betu chu bike siam tu remboya kamihria chianem em mai ni le ngala phone chuan ka hanzo chianga asoidan chuan workshop kianga kowa aleitur akalai chu karin alo suhlumalo ni amun ka juk thlen chuan mi chu an tam khop mai ma se mama chu ambulance ano hlang fel diam to lo nia athi chiang ne ti po kamit nge in kamu be manani karin ru nuatu ber chu kongka nung chona ka nung lamaron lut kha mama ni ti ka chiang em mai le a bedroom a lut lai ngei po kamit sir man kha ni sia alu nu maya athi ti ka hria khan min ti bing chuk ani a chung te nen a bedroom a kan luta tukver po chu aloin kal tha thap mai si adam lai thange an tharau ti chu ke lungmol hi chuan ka ngai tu phak thiam hau lo nangin thil ni phungpa ngai chi alo hi chu aung ve ngei nin ka hria ni zan khat chu kan hna kan lak lo wang le motor headlight chian lo wangin zandar som pakhat vela kan riana lampanin kan hoa ruwa chu asuna sangang maya kan hmalam lamnga vel bak chu a mu chian theilowa tlan po kan tlan muang khop mai mel som zet tlan tur kan lania wangin thian paraman a khal masa ke chu driver nung chi po nam thir thei sia ka thua ka ching deuh siara chu tianga kan tlan lai chuan kong sir dawa hian no pang kumsomi vel tur hi kan tlan pela a mel chu chiang lo de urwain ka mu ve thuak mai kan tlan zena chu tiang no pang ang che tho chu kan tlan pel le ta makati viau maya pathum lai kan tlan pel nuwa chuan ka dak chuaka ka thlir zui nge ni no pang sampuk hlian hnuna ni ti akor malama pokemon lem chuang bak mu chian thei ka nei lowa rama chuan alo hlau ru viau to lo ni kan riana kan thlen ma dewa khote pakhat kan lu chuan kong sira mi chu anlo ding hloi maya minlo phar dinga an khono pang motor na su hluma ding du lovin an tlan tlang lo nia an no pang thia chu hul liap nei nor lira anda kan han enve chin chu kan meng phok bak ringot pokemon po chu akor oma chuan alo lang chiang kher maya ma se tu ma chu kan hril du lem talowa makan te em ringot mai ni thlasang kan ti thin hi thlasang le ram huai tian soi hi fia ve chang na kan ei thina ma se lo mutaila miron rek tak ta se a hlau berte jinga chiar tel kani karing mai ni lovin kani sa dai to ni a chan chu kanel zong li sa hian an tel ve tlat lowa ma se chiang taka fia hi ka chak tlat thin pujama tha kan fiana tung khat chu kapute te khuwa ka jin lain an venga pujama turina wanga thi ni an soya oma zan khatna achena sa em ringot maya ache dan chu lung ke jung puitiat lek lekami wama ching em maya rol thar then khat phei chu anin pu honu maya azan hina phei chuan ara khoi chiam mai asir beramu kania anuam nu tuk chi lawani ngachan chu
kamut na hnuai chi a hian ko zung tang leng tok om vela ong a oma chuta tang chuan molte ne nami holde de tu om thina anin la ache pangrenga hanin son kuala adoi je policy ria hriana ka nei box sia zanli zat chu ka se puirua torbe ta tlok mai azan nga na chuan in nei tunu po amu hil to khumlama tanga lunga miran vom le chu alung chu klo da thakhiu maya war trian hnuwa en chian chuan alo tla hliau mai ama zana ka thian pa zo thana chala deng tu nge ni ti ka chiang em ringot in nei tu chu karing hlelem em maya karinang nge in an venga wal u deuh ron riak ve chu mudre hnuwa khumpin dana alut ka hmuwa an thil ti chu ke ain in hrezokin karing kan venga kan hon hnuwa anin nei ta nge a pasal po kha turan rai hluma lo ni naupang thla kumsang hi pakhat khan khohar in kariak ve tana naupang kumngami an komchar tuiluan koratla hlumania ka thian ten a thlan mu thei em maya zunzung turan thote hian an phok hru mai thin mu ve chin ka chak tlat pek zan re lam dewa thobin an kom chak zong tra kung hnoya kalo chang ve ran maya zong tra zar on deuh hleka pi puan soya chuta chuan ka thuwa ka kiang lu ka zam zo buk troi lu amei hi om bok minit som hni hnu oma chuan chu zam zo buka tang chuan naupang o nge mai hian wai thoi ro ka wai ve du aron ti tamai hei nge hi ni hi thla dik tak chu ka tiril ruwa a hnuwa chuan ron chuak ro i wai ve du le kan tia zam zo buka tang chu naupang chu aron chuak dak mai zan chu athim dewa wangna mel ka hmu chiang lu tuk theilo lo hnai te ka tia miron hnai deuh sat mai thla ni le ni lo alu chu ka khoi chak tlat maya khoila ka zen tlang hok maya ngim ka tiril ru dewani kan khoi chin chu mi hring nge lo nia an ko ta naupang pi pu sui tura uai chak apa ten jinga uai tura an ti alo nia ani naupang ril ru ta chuan hel holin mutmu tu theilowa no chang ro khiau ka tong lek lo ni in apa ten anon pom ho ta ni he naupang te hi angal ve de renga zan re tak thlenga kotwal zola tlat rei te chinga tunlai tong takin naupang kol song ka ti mai damlai thla ni them puar chal dai lawa soyania ama soyang hian da le maila kan khuwa ratua zertir tu na ka tholai sangkha jugo somruk mau tam tram na satlai khan kan sikul chak bamun fing vela hla marlama putona ton chaka anti mai te hanoma puton chaka hi pau palam kum somruk vela upa hani to ome ma se thalai ai hian ala chakemo ti turala nia tin apharnu chu melbeng thara anoma melbeng thar hi ratu khuwa tanga chimlam mel chan ve vela veng hran dewin an oma chuta chuan aleng reng thina a thuam hno ni tina ain bel thin chu ton jawa ha puan ching dewina venga diar vainem puan luwa hanve tom om hi angonga or thina hanin mai po hian patha hrui nei takani ti a hriat hle mai sangkha jagwa somrukum khanin ka hria khum betin na azual zela wangin tlangwal ho point zana te hanria poya heti hunlai hian thangliana sipai chu alo chutri lai ni nge athi don zan hian melveng thar tlangwal pulal ngenga a college kal lo chot lai nia khopui lampan chuan alo leng pheya khopui aran lu don tre pa chuan putona ton chaka afarnu te omna lam mualveng thar lampana kal chu pungenga chuan ron to ka in belovin anin pela pungenga chuan putona chu anan ti sia alo dam to ni don hia atiril ruwa antiani hemizan vek hian thangliana sipai chutri chu zanlai vela anila rim chu ahonga ahon kong lungpui hun antia akal lain lungpui kar kong thanglama tang chuan thanglian tin putona o chuan aron ko tamai le thangliana chuan a hlauta em maya apia lu kong chaka chuan ngur siamate ina oma
ngur siama te chu nal trin chin anin chu alo la eng teng teng mai chuina chuan thang lian chu atlan lut chho ta ni indam lo de ni invan meng rei ve a han tia ngur siama chuan sazuan tam lu tuka min ti mu thei lowa kan vai ani tin lo changa mau tam lai ni awangin sazu chu atama wanga chu tianga lo chan tak sia chuan kal chhuale mai lo chu thanglina tan chuan ti tur dang chu om hek lo le thanglina chu hlau chung chung chuan kal chuak le ta ni a hon konga chuan veng re lampana kal tur ani le ngala hol biakin le sikul te hapal tlang nuwa ton chakate in chu om chau maya ram hnuai deu inom lo na kalpel angai leya chumi hnuwa chuan thanglina te in chu om chau mai thanglina in hi dikon antia omania chu tianga thanglina chu ngur chiam te na tanga achuak le ta chu sikul zone vel a then chuan puton chaka o bok chuan thanglian milo ngak ro kati arti naron aw le ta chuta zat chuan thanglian chuan a hlau le zuala veng re lai ni ba ka putona te in chu alang reng bok sia tlan le tluk formin atlan san ta ni putona dam lo ria puitu tlangwal te chu an lo tong mam maya amang ang lutuk chu puton te na chana tlan lu ta kong khar chu a bolu tarok mai le ma se chu mi zan chuan eng ma soi ngam lo wa puton nei ro chu natna tuarin na lo aw mai khowa don hnoya chana boral ta ni atu ka tlangwal ho ria kan trin hnuwa a thian te hna a thil ton chan chin chu a soi ngam ta chawani sangkha zakwa somni panga vel khan ratu khuwa in chim lam lawata nan neya lalui nar chu chunga ten an neya chunga chu adam lowa anwawa omin ain soi reng maya ana chuan zua lam chu apan zel sia wangin aro khuma pa changa chu chunga thla ko tur jana kalta ni tin thla ko tur hian pasal tha deuh le huai sen deuh lo chu an kalngam lowa thla an han kowa thom engemaw alo oma an trim de ura an hlau viau chuan an lat ang khan an na ve ngala a ko tu thla chu ram huai chuan man ve ngala ni an tia wangin mi an chhuan hnu kai tren an kai thla ka tangin tu man an bia ka thiang lowa an bia an biak na chu a chhang ani phot chuan a ko pui tling don no ti na nia ambula tanga tran le ngai ni an ti thina chutiang chuan puchanga chuan ipte puya ka diara khima chemshriam taka kenga veile lama chuan bur te a khaya a han hol zong chuan fei chu a khak ri rak rak mai tu ma biak lo chuna kalta ni chunga te wawa chuan chunga chu han nawa inlama ho turina han soma a chem ken hriam tak chuan shui thual te chu a fik mok maya chema afik zolo chu sami alo turani an sa chuan thlaman turam huai te khana ko tu chu an chodona wangin ti chuan a ron ko hota chunga khumamureng chuan chulai chu karon thleng toy ati zel maya khuaron hruai luta puchunga te in pan chukna a thlen lai chuan chunga khumamureng chuan min hnukna se ma ka kal thei tangang lo mai hatia a hnu rei vak lowa chuan a thi tange nge ni tin thlakau tur chuan fei kha a holin an hol reng tur ania fei lera bur an khai kha a in khak ri reng tur ani bok buddhist pui thiam ten thlarawan biak dan hetiang thiam thil hi tam tak zia tur ka hreve lem lowa ka le khabu chhiar then khat le ka thian te thu zia ka mi tlem karon rom khoma karon thai lang ve ni e he kan chena khowela hian thilmak chui chua theilo tam takauma chuti rualin tun ma thilmak chui chua theilo niangai then khat po finna sang zelin a chui chuak ta zel mai ni hi ma se buddhist pui thiam da thiam thil tam takhi chuan mi te mak ti ala hlo fo mai chungjinga chuan buddhist pui thiam kulmuk filor ten apoimo top khok china anti thin mi thiruang ru chunga an tharau lu tira thucha poimo an puantina chanchin tlem hi lo hmel hriat do nila hetiang thiam na hi hun binei le zana ti ani thina wangin mi tam tak chuan astrology emo lunar lam thila an ngai deuh thina
ma se ani lem lo wani astrology le lunar lama chuan arsilam le thlabi hmanga wan sang tak hoi hera doilam thilemo thiamna lama tin zone ani thina chung thil chu ati theile thiam anom nual tamai thil thalo tak le ram huai be ho ti om tok vela thil thalo tak le ram huai be ho ti om tok vela moi ni mele ma se buddhist monk ten thiam thil big pakhat chau nei tura an nu te ngei ma an ser ran le khuwa khirna hnuaya ngai tuna solving thin te chuan ram huai le tharau sual te an thunun theinan ram huai an thoi lungoya an kalbo tir thinani sangkha zakwa sangkwa pakwa october thla khan thailand ram thingtlang khuwa pa pakhat uila achu tharau meche pakhat hian zan tinati boi thina azan mutlai te hian a bengbula thu hril no no tu anei thina chunu thu soila chu om zia chu aman der mai silo reilawa khuwa chu asik ta char char mai le dam chuale po chak to lowa an kho chunga doi thiaman roya ma se a that pui silawa atopa chuan a thi pui tange nge ya ma se an beng howin chu pa thi dan chu an hlo wangin arwang chu pherna lin an ziala ponlang takan phum ta ni kar khataliam hnuwa chuan chupa tharau chu ain hmuna chuan an hmuta fo maya in hnuaya te khanchuka te an hmu thina an veng ho mang ang chuan chiang mai khuwa buddhist puithiam an ko top maya puithiam pathum an kalta ni chung puithiam te chuan ni thum cho an ngei phota te chuan mithi uila ruang omna chuan arwang phum tu te mi paruk nen chuan an vakala arwang chu an phor leya thabial zanan nga ka thabial zana lo ni chuan chung puithiam pathum le arwang phum tu te paruk nen uila ruang chu pherin ram hnuaya an zona halrim tui an hal reng bok coconut an hung boka voklu pahni mishing lulam le kelama an hung boka darkar khat cham puan an cham hnuwa chuan miruang chala chuan suan le koifang pakhat an da amit pahnia poisa tir an da bok miruang omna tanga pit somni vela hla an thu le veka ti chuan puithiam jinga au pa ber chuan miruang chu thu azo ta thina ni an thu zo thin chu an thi chante an tharau ala chambang chante ro chungchang ne thil thei ngil an nei le nei lo te ni thina chu miruang chunga ram huai tharau tulum khan alo chang ve thina minute som pathum lai re te an be thei thina ni an o chu an dam lai an thi ma an owang chia khan ron tong chuak ve thina he tiang deuh hi cambodia ram merkhas khuwa kumsang kha zakwa sangkwa pakwa october thla full moon zan khan buddhist puithiam ten food factory ne tupa tual thina anlo chui chuak to bok kumsang ni som panga november khan myanmar a company thok pakhat ni som pathum lai arwang mulawa thibota chu buddhist puithiam kaltlangin arwang le athat tu chui chua ani to boka phone kaltlangin chumi mithi tharau chuan aunau pa hnin arwang omna aron rilta ni he tiang deuh hian mi then khat chu ram huai mo tharawin ati buai thina ram huai ku thlak hial tuar ta te po an oma tin an mit mulai in lar le ti thai thin te po an oma an hlau em mai thin at pha ta hial po anum thin ani at bound spirit lam hoi chi ani lo tulu memo ram huai na ti buai wanga dam lo na tuar mi then khat chuan buddhist puithiam te panin sum le pai an khoral chau thina mitam tako chunga hian achan hriat theilo thila wang le thil dang dang awangin ram huai te hian mithi to ruanga te an lu thina chu outbound spirit an te thina chung tharau te chu mishing thita te tharau wan niya wanram le meidila kal nga lovin thil enge mo wangin khowela an chambanga an vakwal renga tharau wak wayan ni tin buddhist sakhojian mi then khatte chuan an soi thina thi ti in rimi alo te pon oma an dam laya nun hri om beidong le har satna na me lovina achim te an ni thin chu wang chuan khowela an te mai thin ani an ti ani
Doktor pakhatin uili wal news a hril danin heng tharau an kot chhunga an lu le mihring an ti buai du thin hun le bulpui ber chu mihring te chak lo lai ril ru ha lu tuk lai te damdawi emaw zu emaw in vak awanga taksa a chak lo lai te ani thin an ti bawk mi kot chhunga an lu hian ngawng na tak le na vak lem lo pawh an nei thina then khata chuan thina hial te pawh thlen ve thin Doktor pakhatin damlo en kol zinga za somriat chu advanced spirit te zar buai ni na soya chu tianga mithi tharau an ko chunga an lut ani chuan an hnuaya kan soi te hi anum dan anianga an fel hlel hle ti in hremayang Dr. Roy hian tharau ti buai le an ko chunga lut sang khat lai lo ti dam towa chu tianga ati dam dan mi tho then khata chung ti hian a ziak tharau bak vai ko chunga lu thau hian thu sen nei thina an mi hmangai an chung te po an soi lang thin chu wangin tharau I ko chunga om chu a zai ngai ni bianga chuak tur ni thlem tur ani vau nei ro an ngai thei lo hle thungang mi ko chunga om tur tharau ani lo thu le mi pa ngai takani thu hril thin tur ania tin ataksa thi towa mi thi to ni thu hrilin a tharawin I taksa alua thu I hril thin bok tur ani I ko chunga awma wang khan hlokna nei lowa nangma le ama ain tina mai chawani ti thu chu I hril tur ani khobel chua san turin I thlemanga ami hmangai ten an lo nga reng to thu hril bok tur ani chu mun a thlen hun chuan a taksa aro pui tur zuale anom tur zia te hi hril tur ani tin la cm ni he thil hi keima ton ani lowa chimlam kho pakhat kho chuak ani na tulna wangin aizola kauma chumi hnuwa voi khat chu kan khuwa chuan ka ba ho leya lung chu aleng du ngi mai tet lai tanga sababe ramwa ti vel ching ve tak mai kania tlai khat chu ti tur chu awm vak lo nen ka phur thuta ulbun nen dai vela ramma le bashit ve turin ka chuak taroi mai le ram hnuai thui tak po lut lovin khuwa tanga hlavak lo motor kong pui kam vela ka wak mai maya aizola om infit to lo nen ram hnuai pilril kalut pe box si lo mi chul vela chuan ka tei mai mai hi anita deuh ber mai ka tur chu ka mutalem hleilowa khuwa chu athim don ruai to sia ho mai teang tin kan khopan na motor kong pui ka zoni khualzin motor bu fai phur ka mule beya rem chang lo ni mai tin ka ngai tua khuwa athim thet thet tua kan khuwa tanga kilometer rukvel ka thlen chuan kong chaklama thingsa rikau kau hi ka ria anzon ka thlen chuan ka han hoi chowa nula pahni thingphur hian manmo fe hian thingchang an lo tana khuwa chu athim trep to le ngal ka khongai ru khop maya nula ni bok nen kho har nema chom ho te ang tein ka han bia fompuin ngaim ka ti khan kan nga tre pani milo ngak ro anti thave maya motor kong pui si ra chon kalo nga ka an em an da zung zunga kong pui an ron chuka phir ni mai om hian ni an mel tharau em mai le nga la kan khuwa chuan chu tiang nula mel tha anom po ka hremi asilo konga zawa wangin atlar hian kan kala kan ti bor bora anu le pa hming te ka zota kan khomi tho lo niin anin soya ma se ka hria zong chu an ni hau lo mai aizola chuan komrei ve ta ema hriat lo chu anom nok turania pem thar ani te chu pem thar ani thu te chu an soi maya kan ti tui khop mai a thianga kaltlang ve kania kein silai kapua anin thingan phura kan khodai kan thlenga kan tong bor lai chuan saimo sawaimo engilo be se ru ka wangin kong si lam kamel pa zo lai chuan voi le khata an tong top thut maya ka en chuan an lo bo mi mai ka hoi kwal ngial thina ka bang bo na samai le kabulakal reng an ni ti ka chianga ngoi reng ka ho san ta ni kan veng ka thlen chuan la si ning min rin sak ta hloma midang hetiang tong reng kan khuwa soi turan lo hau si lo mak ve tak chu ni
thalak tharau ziak tu ma fana tharau in lar hi thlir dar sang sang na thlir thei tharau omring lo tu te chuan mu sual thil hallucination ani han ti lo le mit thla mai niang tin soima man tum thina ril ru chung ri langai tu na kal ding tak hi atak ang deuh thaw hian mit thla cham tlat theia mi then khat chuan atak emaw an ti ve thin reng ani ma se tharau in lar dan kan ngai thlak pho to tang po khan mu sual thil mai ni lo ti achiang to hle o me mu sual thil mai heti taka khovel nam tin ten an boi pui thu om lo wa then khat phei chu an tha te hial po an lo la ni mizo tong poin soidan sang sang kan neya entirnan tharau mui thla thlasang phung le thil dang te pon kan soi thei o me thlasang thalak hi Reader's Digest lekhabu chua Mysteries of the Unexplained 1982 phek za somsari pathumna mu theina oma long pakhat SS Watertown an ti chu USA tanga Panama pana akal lain December nili sangkha zakwa somni pali khan longa thok mi pahni James Courtney dale Michael McCann te chu long chunga accident an to wangin an thilak maya an tuam tha limonga an pai thlata ni longero chuan Panama lama panzela December ninga chuan long sir tui chunga an mi thi phumte mai chu alo lang ve ve mai achangin an hanrala an lo lang le mai thina an long shula an lang reng chu longa chuang te chuan an hmu vekani atopa phe chuan thalak na in thla te po an lata hiala an thalak lo lang chu an mani mel chu ang hleinan soi pahnina hei hi aizol veng pakata thil thleng tak tak ania an hming le veng zialani ro ani lo aizol veng pakhata po tlangwal zungol vei pakhat hi a thillau maya an vui tu ka chuan khohar chung te chuan chung khat thalak na han neya thala tu in a siam zawa an chung ko thla a han endik nak chuan an tlangwal vui liam to kha alo thu ve kung mai ni chu mi hria tam tla ka an ngai lo nge ni te reng anei tu te chuan an pot chenga la an thu bong mi ania soi ni hei lo po veng then khat biakin ko ta thlan lak na mi tu ti hriat lo alo tel ve thu soya to bok pathumna silonga ka thian kom ve fote tlangwal pakhat po a thi hnu lokin kanin lua hrul kanin luana nei tu tlangwalin thleng hnuaya atok thut maya adam laya a kom fo thine ti lo chuan lawin atlan chia santa ni a hnuwa chumi hmun chi a chuan in nei tu pa nen anin tok ve bok kan mutna pindan bul lo kania wangin mu ve tum hian ka zan mu tur hian ka bi thla thina engma chu ka mu ve theilo na ui hi an bau tuar mai ni in nei tu phanu pakhat chu adoi zeba wangin engma an hril du lowa ma se chhun pachanga chiang dopin alo hmutlat ani chu jacket sen hain amanaw tlangwal kholai leng chu azui thing chu alo hmu ni a thi thu po an lo la hrit lo wangin hlau ngai na po an hre chuang lowa hriat mai palero chu khatia aruka anaw alo zui lai thla kha lakna chang tu man kan lo hre lo kha ni von reng tlak ani don vei nen